Dar 12 a lo ni dawn ta a, hei vawiinah hian kan rawngbawlpui Pu ZD Lalropuia kan thlah liam hun a lo thleng ve leh ta thut mai a, khawtlang pawh a dik tak chuan kan inring hman lo va. Chhungkua pawh an inring hman lo va, Pathian remruat leh Pathian rorelna dan lo thlenga hi Lalpa heti deuh hian han tih theih hi chu ni thin selang chuan kan her danglam ngeiin ka ring a, mahse kan thu si lo va, chuvang chuan amah thlahna program kan hmang dawn a ni. Kan program te thil pawimawh te ka puan hma leh ka sawi hmain Vawiinah hian kan hruaitu ten helai hun kai hruai tura min ruat takah chuan thil hi sawi ve dawn tan a sawi tur tam tak an chhungkaw chungchangah leh ama mimal chungchangah hian nei ve in ka inhria a. Kum 1970, 78 bawr vel atang khan Khi ta ei thur khuan awm lai atang hian ei thur hi kan kal tawh thin a, Palai Kristian pawl program te in kan kal a, tin kan dam a, harsatna eng emaw tak a awm lo a awm a nih loh chuan ei thurah khian chhiat tawk an awm reng rengin kan kal lohna hi a awm mang lo tih tur khawpin kum 2010 hma lamah kha chuan Pathian khawihna avangin kan che a ni. Kan kal satliah mai a ni lo va, thlan lung lak engkim kha kan pui a tiang chuan hemi khawtlang i tel lo hian eng emaw chenah khan a kal theih lo chen kha awm avangin kan kal thin a. Heng ni chhungkua hi Pathian khawngaihna an dawng a, hna an thawk nasa em em a, khua an awm lai atang tawhin buh leh bal malsawmna Pathianin a pe a tiang chuan chhungkaw hrehawm takin Pathian khawngaihna zarah A pa te chhan atang hian an awm ngai lovin ka hria a, Pupuia te hi. Tiang chuanin Nichina a unaupa kan upa Upa Daman a sawi ang khan a Lal Isua Krista chhandamna a han chanchin, Pathian fa nihna a han chanchinah phei hi chuan nasa takin a nun hi a inlet a, Upa Thatan a sawi ang khan Pathian thua Tih tih te hi nuam a tia, chhiat tawk a kal e ti lo hian a chang hi chuan zan lam khuar in kal thul thap hian an tap chak zawlah hian kan tih tih thin a ni. Chutiang chu a ni a, an chhang chhiat lai a ni a, an inah hian kan riak fo va, bawng a an vul teuh a tiang chuan thingpui paw khang khang lai na thingpui paw han in phak te kha chu ih khing lai zo khuah chuan sang tak kha a ni. Chutiang chuan chhungkaw dinhmun a nei a, ih chuan hei camping nei ten kan kal a, hei thurah khian chungah te chuan ah mi ten Lal Isua chhandamna hi chang ve se tih duh em em thin tu te an nia vang khan chuti laia rawngbawla han kal chang pawh hian mi hian duat a tiang chuanin kan luh kan chhuahna chhungkua te a ni a, hei a hnuah phei chuan ah an mak pa ti mai ang helaia kan tunah chuan helai upa a ni tawh a, kan upa upa dinga te nen kan han inkawp chho a tiang khanin ah inhnaih takin ka nupui lam atanga pi leh pu tur te an lo ni leh zel nen tiang khanin ih he chhungkua nen hian thu taka inthunzawmna kan nei a ni tih kha ka sawi duh a, an ngaihthlak ang khan Aithura hun eng emaw chen hun rei tak kohhran enkawlin rawngbawltu dinhmunah dingin mawhphurhna an han chelh a. Tichuan, khawtlang vei mi, khawtlang hmasawnna duh mi a ni a tichuan politics ah te an han kal a, Village Council lamah te VC te VCP te niin tiang chuanin a thil tam tak khawtlang tanah An that lai hunah khan a hai luttute zingah a tel tih hi vawiinah hian a hriatpuitute zingah ka telin ka inhria a, chungte chu ka sawi duh a ni. Pathian thu duh em em a, amaherawh chu mihring hi kan kalna len a lo in an vek loh avang te, kan tuipui zawng leh kan duh dan a in an vek loh avang tein hei hnahthial a rawn chhuk hnu hi chuan nichina kan ngaihthlak ang khan Kohhran zawnah chuan a kul a tai chuan a che hran lo. Amaherawh chu mi lungleng mi a ni a, hei khilai an kawm chak chiah hi kan a ni a, Krismas zaikhawm hi tum hnih kan dawng ve tawh a, lungleng em em thin a, ah kan choka lam atanga luhna bul hetiang ang ngah hian thing rem sei kan hung a, chumi chungah chuan a thu a, hetah ah a thuk lamah hi chuan a rawn kal ngai lo. Kawngka hnaih lamah kei chu mei zumi te hi ka ni, mi tan ka hnawksak ang tia inthlahrung ru tak chungin lungleng tak si, zai chak tak si hian mipui kan kalkhawm hma te hian an va lo kal har em aw, ka pa zai hi tan tawh mai teh u a, khuang kha va mai rawh te min tia mahni lah khuang te pawh khan vuak bawrh bawrh chang kha a awm a ni. Chutiang ang chu a ni a, ka la hriat reng chu zan khat chu. A tlem te kan la awm, hla kan thlang teh ang a ti a, chu Beram ven zan laiah chuan van hla ropui takin a lo thang tih kha a thlang a, kan sa a, an rawn kal zel a, kan sa tawp hlei thei lo va, ka han en chho a rukin a mi hmuh hlau si khan he lam chhan tei teiin lam hawi hian lo thu a, a mittui lo thlu mawlh Mawla tiang chuan lungleng taka Pathian fak leh chawimawi thin mi a ni. Tukin zinga a ruang kan inpeih fel a ka tawngtai pawhin ka tawngtai dawn a ka tawngtai thu ah pawh ka sawi tel a. Khawvela dam laia hrisel lo chung chunga A ngaih em em thin, a thlakhlel ngawih ngawih thin Lal Isua Krista nen in hmatawnin vawiinah hian an awm tawh dawn a ni tih kha ka sawi tel a ni. Chu chu ka rilru tak tak a ni. Lalpa mite chu khawvela kan tawp hian kan tawp hlen mai lo, khawvela kan tawp hian nun tha zawk Maw, nun duam zawk, natna in a tlak buak tawh loh tur, thihna awm ve tawh lohna hmunah chutiangah chuan kan kal dawn tih Pathian thuin min hrilh dan a ni a, ani pawh vawiinah hian chu hmunah chuan a kal ta a ni. Amaherawhchu, mihring danah kan ui a, a hun lo kan ti a, a kum thu kan ngaihtuah a, hriselna tha phei chu ni se, keini ang mai tur hi la va lai tak tur kha la ni tho va, marawhchu harsatna ten a tlak buak a hrisel lo va, Kan hriat angin a a hun tawp lama kan beisei hauh lo thil a nge ni thawk lama harsatna te han nei a, inring hman mang loin damdawiinah te lut thut thut a nakin a chanchin kim chang chu ngai ta kan la ngai thlang a tiang chuan harsatna tawk a. Mahse, chutiang karah pawh chuan Pathian Thlarau Thianghlim pawlna testimony thar sawi tur hi zu nei tlat zel a, a va han van nei aw ka ti. Vawiina kan unau kan rawngbawlpui kan thlah mek a hi. Chutianga Pathianin a pawl thin, chutianga Pathianin a biak thin chu ni tlat a nih chu, harsatna karah Isua Krista neitute nih hi a van lo ni hlawh thlak em, a van lo hlu em tih kha thuhma ka sawi ve duh tlat a ni. Tumai ka nei kha khawp mai tiang ka kaihhruai hian mahse vawiin chu ka sawi loh chuan ka rilru a dam dawn tlat lo. Lalpan min hruai ang naktukah hian sawina hun ka nei dawn lo. Bial program avangin Pastor hovin naktuk chu helaiah kan awm thei dawn tlat lo chuvang chuan he thu hi ka rilru a awm tlat mai ka sawi duh a chutiang ang mi chu Pathian mihriat, Pathian neitu, Pathian ngaitu kan thlah tura hi a ni tlat a ni. Chuvang chuan vawiinah hian ṭahna karah pawh a awmna hmun tur ngaihtuah chungin a hmangaihtu leh thisen a tlantu Lal Isua Krista hnen a thleng a ni tih thlir chungin ho u, amah thah liam ila, amah hi i sun ila, amah hi i vui liam ang u tih kha thuhma kan sawi duh a ni. Kan hun hman dan tur chu tiang hi ni sela, aw ka kha ka lo insawi lo va, min lo khe lo palh tur mai lo chher vin a, vuina inkhawm kai hruaitu hi Upa Israel Rinawma ka ni a, Helai bialtute zinga pakhat hi ka ni e tih kha kan insawi a ni chu. Pathian chu thianghlim ka chhiar ang a, chumi zawhah chuan ka tawngtai ang a, ka tawngtai zawhah pangpar dahna hun kha kan nei dawn a, heng hi report kan dawn sa te kha a ni a. Dah tur si pawl ang emaw department ang emaw a pangpar dah tum helaia kan lo ziah lo palh te lo in report lo palh kan awm anih chuan la in ziah zel thei a. Model kohhran aiawhin rawngbawltu tih lian tuangan a dah ang a, chumi zawh chuan BMP model unit ten an dah ang a, Yma Model Branch in an rawn zui ang a. Chumi zawhah chuan Congress Unit Model Veng in an rawn dah ang a, khang kha pangpar dah tur. Kawl hminga pangpar dah tur helaia kan dawn chin te a ni a, chutiang khan lo ziah hmaih palh kan awm a nih pawn vui hun chhung hian a dah zel thei a ni tih kha hetai la tha ang e. Hei vawiinah hian kan rawngbawlpui puia thlah liam turin khaw hrang hrang atang te hnahthil veng hrang hrang atang tein in lo kal khawm a, silpawlin hnuaiah nisa hnuaiah te thutna rem mang lovah te lum khaw lum tak hnuaiah Thahnem ngai takin in thu tih kan hria a, Lal Isua Krista hmingin model kohhran hoten chibai kan lo buk cheu a ni. A vui hun chhung hi rei lutuk lo tura ngai la lo hleuh deuh a nih pawhin a enge a ni lo in sum a lo tuar hram hram tur te khan kan ngen cheu a ni. Tin hei tunlai hian model kohhran zai pawl ten Pu Zeti Lalropuia hla thlan an zir mek a Pathian fakna hla Chu chu amah thlahna atana vawilah hian sak sak turin chhungkaw lam atangin an request a. Tichuan kan kohhran hruaitute a a remchang ang te inrawnin kan han sawi ho va, amah thlahna hla hi sa se tiin thutlukna kan siam a. Chumi erawh chu nakinah vuina program a zawh hunah a ruang pawnah kan zawn chhuak ang a, Thla te lak pui a ni ang a, thlalak zawhah a tawpna berah Kohhran Zaipawl ten amah thlahna hla chu a khuang a bulah dingin an sa dawn a ni. Chu chu Kohhran ho ten lo hria ila a chhan kha kan sawi fiah tel a nih chu a kha a ni a. Tichuan pangpar dah zawh hian chhungkua erawh thusawina a awm ang a, chumi zawh chuan Bialtu Pastor Rev. C. Lalhmangaihzama hnen atangin vuina thuchah kan ngaithla ang a. Chuan vuina thuchah kan ngaihthlak zawh hian Pathian fak leh chawimawiin kan zai ho dawn a, chuta kan hlasak tur chu chhungkaw lam khan thlang turin a lo inbuatsaih ta ula thei dan angin a tha ang e. Chumi hla kan sak zawh chuan malsawmna in Bialtu Pastor in helaia Pu Zeti Lalropuia vuina program chu min ṭin ang a, tichuan pawnah kan chhuak ang a, YMA in thlalak min kai hruai ang a, thla te kan lak zawhah Thanmualah amah thlahna hun hi kan hmang dawn a ni a, Thanmual ṭawngṭai turin Upa Ke Rohlupuia a ni ang. Khuarin lama hun hmangtu tur te ni 13 thla nga zanin thawhṭan zanah hian rawngbawltu F Liankima a ni ang a, Ni 14 thla nga naktuk thawh leh ni chhunah Upa Ke Vanlalliana a ni ang a, thawh leh zanah rawngbawltu PC Lalhlira, nilai zanah rawngbawltu T Liantluanga khang kha khawharina hun hmangtu tur te an ni dawn a ni. Kha kha kan programme kal dan tur a ni a, amaherawh chu harsatna leh thil tul bikah chuan kan programme te hi tih danglam thei a ni ang. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thupuan bung 21 chang khat atanga chang a thleng hian chang ni zovin a tha zawk ang e, chang ni zovin lo ngaithla ang u. Van thar leh lei thar ka hmu a, van hmasa leh lei hmasa chu a boral tawh a, tuifinriat pawh a awm tawh lo. Tin, khaw thianghlim Jerusalem thar chu mo a pasal elain chei anga peih diamin Pathian hnena mi van ata lo chhuk ka hmu bawk a. Tin, lalthutphah tangin aw ring takin, Ngai teh, Pathian bawkte chu mihring zingah a lo awm ta. Ani chuan hnenah a awm ang a, anni chu a mite an ni ang a, Pathian ngei chu an hnenah a awm ang a, an Pathian a ni bawk ang. An mit ata mittui zawng zawng a hlu fai ang a, thihna a awm leh thei tawh lo vang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh tawh hek lo vang. Thil hmasa te chu a ral ta tih ka hria a. Pathian in thiangin kan chhiat kan zah tan malsawm rawh se. I ṭawngṭai ang u. Lalpa, kan Pathian leh kan Pa duh tak min hmangaihtu, tun darkara kan chunga thil lo thleng leh kan program hman mek hi tu chhungkua mai vawiina kan program ah hian kan rel tel lo thil a ni a. I rorelna lo thleng kan dal theih si loh, leilung dana mi tam tak leh chhungkaw tam takin kan lo tawh tawh leh kan lo kal pel tawh a ni. Mahse Lalpa thihna hi tawh than a awm lo va, thih than a awm lo va. A lo thleng apiang hian mihringte hi nat takin min sawk a, min nek a, kan thinlung a hliam thin a ni. Kan chhungrila hmangaihna i dah a, chhungkua kan inkel enkawlna inngaihsakna i dah a, inthlakhlelhna i dah tlat avangin chu chu van nun zia a ni a, vana inhmangaihna zia ang kha mihringah hian Lalpa chhungkua min pek, chumi chu a chhan chu niin kan hria a ni. Chuvang chuan hei velah hian kan rawngbawlpui leh helai model kohhrana kan member pui duhawm tak Pu ZD Lalropuia chu tukin zing a khawvar hnu lawkah khan i hnenah lo hruai hawng ta. Puia, khawvel hi tan a hreu mek mai a, natna i intidam thei si loh, doctor te pawn a an tidam tak tak thei si loh tuar a, He khawvelah hian ruma, lungngaia, manganga, chhungte tan pawha engmah tih thei si lova i awm reng hi lo tawk tawh rawh se. I khualzin kum chu heti chin hi ni sela, ka hnenah lo hawng tawh rawh, thlamuang takin ka hnenah lo chawl tawh rawh tiin i ko hawng ta niin kan hria a ni. Lalpa, i thisena i lei, Krista tlanna i hriatfiah tir tawh. Thlarau Thianghlim a i chhinchhiah tawh a ni tih kan hriat in vawiin ah hian chutiang khawngaihna changtu a nih avang chuan kan lawm em em a lawm thu kan hrilh a che. Chatuan boralna a kal dawn lo. Chatuan nunna ah van khawpui ah van a ngil te leh hmangaih kal hmasa te nen hlim takin Lal Isua Krista hmangaihtu chu an fak dawn tawh a ni tih kan hriat hian kan lawm em em a lawm thu kan hrilh che a ni. Mahse Lalpa vawiin ah hian Kan thinlung a va na si em? Chulam thlirna chuan kan nun pawh a rual hlei thei lo a ni. Amah kan ngaihna te, amah kan hmangaihna te, amah kan thlakrilna te, kan chhungkaw kal zel tur kan ngaihtuahna avanga a tel lova dam chhung kum hun hman kan hrehna avang thil vawilah hian Lalpa tunah ngei hian a nupui fanaute, a thisen zawma u leh naute Lalpa thinlung hliam na tak tuarin an tap an rum mek a ni. I van thlamuanna kan van ngai em Lalpa? Tun darkar ah in Thlarau Thianghlim thlamuanna chung chungah hun thlen tir ang che. Kan siam sak thei lo leh kan lak kian sak thei lo thinlung hliam leh nai hi Lalpa, Krista khawngaihna chuan min tuam dam sak a tih kan duai kutah kan hlan e. He vui program kan hman chhungah harsatna leh buaina lo thleng thei thil dang tam tak a awm ang. Chungte pawh chu Lalpa i khawngaihna kutah nangin min senghawl sak la, min sengfel sak la. Kan pastor ina vuina thuchah a sawi tur te hmangin vawiina kan thla liam mek te chhungkua leh amah thla duh lo kal kohhran ho te hi van lam min thlir tir la, Krista hmangaihna min hriatfiah thar tir zel ang che. Lal Isua Krista min chhan tu mingin chung chu kan dil a che. Amen. Le tunah hian pangpar a dahna hun kan hmang dawn a, hetiang hian ka koh ang zelin lo kal mai sela a tha ang e. Model Kohhran aiawhin rawngbawltu tih a lian tuang a. BNP Model Unit lo kal nghal sela. YMA Model Branch. Congress Unit Model Branch. A model unit aw. Tikhan pangpar dah tur dang te kan awm a nih chuan a vui hun chhung hian a dah zel thei tih kha a hretai la a tha ang e. Tunah hian chhungkua aiawh te sawi tur kan sawm a, helai an lo kal Silama Khuia kha Thla thum lovin duh tawkin hun hmang rawh se. Awle, hmasa ka lawm e. ZD sang lian thanga ka ni a, tuna kan thlah mek te unau naupang ber ka ni a, tichuan unau hi pali kan ni a, tunah Upuia hi upa ber dawttu niin a chhang leh. Sangthangpui hi 20 20 khan min lo kalsan tawh bawk a, chuan Upuia leh U Sangte inkarah hian pakhat mipa tho awmin hei hi chu thlaruk vel niin a boral a, tichuan tuna na dawm awm chu kan upa ber a Lalthanzuali leh kei kan ni ringawt a nih hi ta a, khalai kha kan unau kan han sawi hmasa a ni a, tichuan hei thil sawi tur hi tam tak a awm a, tunah hei a naupang ber maiin ka u te hun tawpah. Min lo hrethiam lawk ula. Hetiang mihringah chuan kan duh lo ber thil. An thlahna atana hun han hman ngai ta fo mai te pawh hi a hlawm ka ti a, ni lo ka ti a bula thil sawi hi ka thiam lo a, a hmasain sawi awm tak tak sawi tur tam tak a awm rual laiin sawi loh zawk tur te pawh tam tak ka rawn sawi thei a, sawi awm ngawih ngawih sawi loh te pawh tam tak ka nei dawn a. Inhriatthiamna kha kan dil a tin a, helai kan hun hmangtute pawn inhriatthiam ka dawn tan a, vawiin ni hi kan hun tawp kan tum loh deuh thil ti hian thleng rup mai vek a ni a, ka lo sawi rei hlek emaw pawh nih pawn min lo hrethiam turin kan dil hmasa a ni. Tichuan hei tun kan chhiat tawhah hianin hei nia thil ni rup lutuk a ni a, nimin lamah te A tlangval khawp mai a, zan te pawh tichuan dar 12 velah khan kan mu a, amah hi mut hi a harsa em em mai a, a han mu ve pawhin minute hnih thum vel te a mu a, khatiang a har a, khatiang ang reng mai kha a ni a, tichuan mut dawnah te pawh tha takin tikhan kan inthah a. A mut dawn apiang hianin hei tawngtaina te ema ho ten kan nei thin a, engkim Pathian kutah a remruatnaah innghatin taksa damna kan luh rual laiin a Pathian engkim ti thei, engkim a roreltu a nihna ama hnena inkawltir mai lo kha chu tih theih kan nei lo zia te hriain kan inkawltir tlang thin a. Tichuan kan han mut a pian nizan hi chu sawi chuang khanin tlangval khawp mai a, ka mut a chhuak ve deuh tlat mai a ti a, e kan ti a khanin bedroom lamah hei ka u nen khan ka inthlah a, tun hnai tliam in inkhat hi bengchheng hlek te hi beng tha lo si hi beng var bu viau mai a, ih teh hian kan ila tikhan a then sitting room ah then tikhan kan awm chho va. Zan reiah te pawh inthiar lehin tukin a dar ruk chho velah khan tikhanin kan ni ta thut ringawt mai a, engmah han inpawisawm em em hman pawh kha ni lova, muhil ang chiah khan engmah mit pawh siam ngai lo tih tikhan kan inawm chho khan kan han mang ang kan han ti kha chu tikhan a muhil khatia awm ta lo ang kha kan dinhmun chu ni tawp mai a tikhan. A thenawm khawveng u leh ngau a veng chhung angah pawh enge var a khaih viau in kan ring keimahni pawh kan ni tho kan ham haih fai vek mai a engkim mai kha tum lo lutuk thil khatiang ang a a hma deuh a engemaw tia lo zual buai deuh ang chi te chu ni sela chu thu hran a ni a khatiang kha engmah awm lo avangin tunah te pawh a thil thil awm leh a thil tur leh khatiang tam tak pawh keini lamah phei kha chuanin Inhrilh hian na hun pawh kan nei lo ni tih hian kan bele but zo ta vek a ni a, khang te pawh kha enge thalai tun dinhmun kan thlen dan a kha chu a ni a, tumah a keimahni te pawh chhung leh khat ka va pe ve lo ve tih te pawhin lo awm mai thei e, thalai kha chu min mi hriatthiamna te kan dinhmun te kan awm dan te min hriatpui tur khan kan han sawi hmasa duh a ni. Tichuanin hei nia lehkha khanin a tlangpui zawka chu kan sawi tawh a chanchin ve te. Natna min dinhmun a tia a thlen hma awm dan te pawh kan hre tawh a, kan sawi tuak thuak leng a. Sangha zakua 95 vel atang khan a insawi sel ve a, marawh chu a hei Zopa te kan ni a, tikhanin palram mai mai tiang chho khan kan awm a, tichuan 2015 ah khan tuna natna a hei pawh hi zunthum tih khan a kan hre ber a kan entir a, amarawh chu zunthum damdawi an han ei te tiang khan awm ziawm lo a tih chunga a kal a, hei ni tumah khan Lunglei lamah te kal leh in entir a tichuan Aizawl lamah te kal leh in tikhan eng nge brain tumor a thluak bung kan tih ang chi kha a ni e an ti a tichuanin hei ang inti lawr te kha min han refer a. Amarawh chu a chutah Gauhati ah te kan han kal khat khawp mai a ti hian a chungah te harsatna kan nei a bikin hei te i kan fanu helai Chumahpuia fanu khan te khan te tiin min hruai te khanin chuti lai an han en chiang leh kha zai chi ni lo a tih ngaih la awm tawh lo hun hunah mah kal pawh ni ula ti khan i min lo ti a. A khawvel thil tak phei hi a chuan a beidawng thlak khawp mai a. Amarawh chu Pathian hnathawh ropui tak amah a thleng zel a, an kal ram atanga khawlai hmun thleng an rawn hawng a tih te khan Pathian khawngaihna changin a natna lamin a taksa ah chen chilh mah sela a rilru leh amah hlim hrima kha erawh chu kha natna khan a hneh tlat lo a ni. Chu chu heti lai kan veng a bikin thenrual tha leh veng tih leh lai mi pawhin thil ka ring a, khatiang khan dinhmun a nia tichuan April thla kan kan han awm chho leh a, Pathian zarah na han em em pawh nei lovin marawh chu tlemin hriatna lam te harsatna chuan nei deuh a beng lamah te tikhan kan han awm chho tun pui April thla atang khanin zan lamah khanin enge thawhang chi khan rawn awm ta tut mai a, damdawiin ah te tan chuan tikhan a khan tawkin a inhlan pial civil ah te kan han lut deuh reng mai a tikhan a nat a chhuah lai chuan mangan thlak khawp a ni a, amaherawh chu khami an reh kha chuanin a chianchilh lo tan phei chuan ka awih lo tih mai tur ang khan a awm leh a tit reng mai khan Pathian chhawng atangin natna a thaw a zual tih loh ah chuan engmah na ka nei lo ti vek zel khan tun hun hi a thleng a ni tih tichuanin kha lama kha chu sawi tam ka tum lo va kan ka tain ka ring a tichuanin hei nimin min leh hei atang khan tlemin an rawn vung a. Mahni marawh chu mahni infiar thei lo khawp pawh awm lovin ti hian a tun hun hi ti hian kan ni chho ta ringawt mai a ni e. Tichuanin amah hi a a dam that lai pawh fiam thu duh a ni a, then rual ngaina marawh chu a tawng duh tak mai, amah pawh thinchhe tak mai a ni a, a then rual te leh khatiang hun hrang hrangah helai dah pial khawpi a lam thlengin pawi tam tak a sawi ka ring fiam thu duh a mi a na tak takin a fiam a, khatiang reng reng kha a ni a, amaherawh chu in hrethiam a, keini a u leh nau chhungte hi kan lo zak thin a ni chang phei chuan kan han hau thin a, a ni lai hi fiam thu duh leh tih khatiang ang kha lo ni nen in pawi tam tak in rilru natna tam tak khang angah pawh khan Then leh rual leh u leh nauah te a khaw chhung veng dangah pawh tam taka sawiin kan ring a, amarawh chu tun hunah hian khatiang hre reng lo khan a thlahna turah a hun tawk min rawn hmanpui a, khaw chhung khaw pawn a a hnahthial khaw chhung zawng zawng atangin ti hian min hriat reng sak lo a ni tih hi kan hria a, kan lawm em em a ni. Tichuanin sawi tuang khanin a natna hi i eng emaw tih tin helaiah khaw chhung ngeiah pawh tam tak chuan a tha deuh angah khan min ngaihsakin ka ring a, i han inlenpui em em ngai ang chi pawh hian kan awm lem lo va, i amaherawh chu khati chung khan min ngaihsak em em mai a, a veng chhung, a veng pawn a hnahtial khaw chhung pumpui i min tlawh a, zanah thil eng emaw ah. Harsatna engemaw hlek thleng se, khawlai thleng maiin enge an ti reng rengin phu loh ngaihsakna hmangaihna kan chang a. Heti lai thenawm kan in kan thenawm hnai thinga hlawm phei chu kan tibuai nasa em em a, engkimah zan rei emaw rei lo emaw kan rit hlek a, meng rei thang te kan lo ni ve nen, lubur ring chi hi kan lo ni nen hianin chang phei chuan thenawm te tan pawh bawksak zawk tur mah te hi kan ni a, a natna lam ai mah hian kan han titi ho thin te hi. Chuti rual lai chuan min ngaihsakna te englai mai pawh buaina leh harsatna kan tawh min thlamuan tura min puihna tin kan lawm em em a ni. Tiang chung leh khat u leh ngauah hei Upuia chuan ka chiang chu in chiang a piang thu duh. Hei tia natna lo tawrh hnuah phei hi chuan rilru lam te a lo tawi a, sawi awm leh awm loh te, Mi nan hua nge haw lo va nge? U leh naute ah pawh a khatiang anga tawngkam ti thin a nia. Marawh chu a u leh naute fa te pawn a a kan khat kan khat kan biakna zawk ah hian a hrethiam tu a ngaidam tu in lo ni zel te hi lawmthu kan thil a, kan thil cheu a. Ih enge in chuan kan lawm ngawih ngawih a, keini a u leh nau te ai mah hian chhung leh khat ho te phei chu enge u leh nau zawk in ni, min hmangaih zawk. Chuvang chuan in chungah hianin a lawm chu sawisel lo kan bat rual a, in pawi in duh lo te, in ngaihdan ni lo deuh deuh a tawngkam te hi a nei ang tih kan ring. Amaherawh chu khangah khan in mi ngaihdamna kan han dil leh a, in hrethiam a ingaidam sa a nih rual lai hian a kha kha ngaihdam hi dil lo thei lo niin kan inhre bawk a. Tin, hei a natna chungchangah Kohhran helai kan veng model ngei pawn zing tawngtaiah te inkhawmah te min lo tawngtai pui reng a, hemi khawp eng nge veng chhung pawn lam hna tial a Kohhran hrang hrang te a khaw pawn lam hmun dang dang atang te kan tin phak bak atang te kan lo tawngtai pui reng cheu ania tih te hi kan tawng nasa em em a ni. In mi tawngtai puina avanga thlarau damna a natna taksa a lang chhuak lova awm theihna te mi tawngtai puina Kohhran pawl hrang hrang Baptist kher ni lo Kohhran zawng zawng min tawngtai puina rah hi a ni a, mi mala min lo tawngtai pui reng hlawm bawk a. Heng te vanga hetiang khawpa natna a harsa i ti mai ang pawh na tuar lova awm theihna chhan hi Pathian hnathawh amah lo lan chhuah theihna bul chu mimal leh awmham te theih ka tawk avang lo min tawngtai puina hi a ni tih kan hria. Lawmthu kan han sawi phangah khan kan sawi lo thei lo bawk a ni. Tin YMA angah te hei sawi tu ang khan a dam that nih chuan ina tawng thei lo hi nia chhuak reng mai a a tih tawhna lam chu rilru lam a chhuak lam natna nia vangin ti thut zel mai a nia mi sawi tu ang khan pawl ah pawh ni se a ngaihdan pawh a huaitu te an ni emaw ni lo emaw a ngaihtuah lem lo a ngaihdan chu mi pawp pawp a ka tia lo tih kha a ni amaherawhchu. Hetiang zelin ti hian thei ang angah in thei tawkin kan thu lo, kan cho chhuah leh keinina nge kan va ti ve engmah awm lo chunga ti khawpin tlai kan branch yma ringawt pawn min buaipui a inchungah hian lawmthu kan sawi leh bawk a, tin damdawi hnung lamah sawi kawng khan zan phei kan kal hun hi dar khat dar hnih te ni hetiang ang April thla vel tang khan Ti hian kan tlang chho thut a mang ang em em in ti hian damdawi helai hna thil Civil Hospital heta thawktu leh doctor zawng zawng in a chin lo hiain min hrethiam em em zel a, mi zingah te a pangngaiah uat pangngaiah pawh awm ve chi kan ni lova, eng lam lo that lo nen an han that phei chuanin a ka sawi tawng khan kan rilru a ring si a, hetia midang tan harsatna thlen thei zel hi kan ni avangin. Tikhan ka bin te a rem lo chung pawn ka bin ah min dah tikha kan mamawh engkim helai kar oxygen te hman ngai reng kan nih laiin. Tikhan damdawiin oxygen te pawh in atang ten kan hmang a, hmun bia lamah min ngaihsakna te, min hriatthiamna, hmangaih taka min enkawlna zawng zawngah heti lai damdawi in a thawk tu te leh thawk zawng zawng te chungah khan lawmthu kan sawi bawk a. Tin, Kualkhua atangin vawiinah he tilai kan chairman sawi huang khan thil belebu lutuk mai inhrilhfiah hman loh thil kan tawmna ah engtin nge inhriat hman zawk pawh ka hre kei phei chu a khati kan han nih khan a phone lam hi ka thil tawh lutuk a, a tawi duk mai a, unau a naupang ber mah ni ila a hei mama hian hian fa hi hmeichhia hlir hi parh ka nei a, kei hi piang lo tur khan sawi kai leh lawk anga tih hunah ka u Sangte nen hian kum 15 velin ka inhau a, fapa ah hian min nei a, ka hming pum pawn ka hriat chin ah vei khat mah min la pawm lo. Eng anga thinur pawh hi ni sela khatiang khawp kha a ni a, ih khalai kha. Tunah pawh ka sawi tawng khan i engmah helai kual khua bik ang tur hi a khaw chu chu sawi loh keini atang phei chu kan lam a rawh chu hei chhung leh khat a then rual tha ten a tul ang khalai a hmang in lo tih na ti hian hriain tha thulin sum leh pai tam tak seng ti hian amah buaina hmunah tunah hei helam kan veng ai phur ang tih hi chu tunah hian a bawk tih hi a haw em em a. Inchhuan ngam khawp a la nih kha a ni. Helai kan veng phei khi chuan a rilru hi kal leh ngei ngei khi min ti khan a awm a. Ih, kan veng atang pawn hian a khua nawtin rawn chhukin in rawn chhuk a, tin khawki tar tho te, thil tlang tlang zawl te, Aizawl lam atang te pawn rawn kal mek te pawh an la awm a. Tichuan Lunglei lam atang ten ti hian awm nia mah thlahna hun min hman pui tura Hian lo kal kal zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi leh bawk a ni. Tichuan a sawi chuang khan Pathian khawngaihna hi chang nasa em em a, hetiang natna harsat a ni tawh laiah hian a i zau kha tin rawn kal haw pawhin thlawhna te khan a zai a, thlawhna hian a zai Hmasa ber ka dingah te hriat chang phei chuan a mi khan mawl min ti lutuk ang a chuang ngai lo ning te min ti anga te rawn hawn phei chu Pathian hla ka puan zin kawng tih hla ringawt mai kha ka rilru a awm a tia a natna lam reng reng pawh a mihring lamah chuan khawvel thiamna tih dang thei loh thil ka tiang han phei chu a nat tur zia chu mahni chan a indah khan kan hre tain ka ring a. Mahse khatiang lam natna lam rilruanga Pathian in chhawk nama chawp leh chi in tikhan a rawn che te chuan hlim em em in tikhan thlen chanah te pawh i enge a natna lam phei chu fiam tur ran mai mai te a hmang a, i tiang khawpin helai damdawiin kan awm ah pawh damdawi in hmunah tikhan zai an lam a Pathian pawlna hi tikhan hla thu hmang te Tikhanin amah hi a awm ve zel a, ka sawi tawn khan heng themtheihna zawng zawng hi Kohhran te leh mimal tin te, chhung leh khat u leh nau te, vang lo min lo tawngtai puina te, min lo tawngtai sakna te a rah a nih zia hi tun hunah pawh hian a lang a. Tichuan sawi tawn khanin hei unau hi kan tlem a, tun dinhmunah te hian mam a. Tih ti hian min han peih lo san leh ta a, hei ka u nen an ni chu lai kan veng a hmun an awm a, a kei chu eizawnna ve avangin ti hian khua pawh hian a 2000 pariat vel atang khan kei phei chu ti hian awm tawh mang lovin ti hian ka awm kual ve a, tih tun harsatna pawh hianin a natna piah lamah hian thil min rawn hrilh hian hre em em a. I tiang khawp kha nei tih phei chu enkawl pawh enkawl lem lovin kan in enkawl hlei thei lo va, tiang khawp chuan kan awm a, i eng emaw deuh damdawi an lun a zungah pawn min hrilh duh thin lo va, kan phone pawn a tha ka tha ti zel khatiang kha an ni a ti hian ti nge tun hunah chuan ti hian nia Pathian hi a tha a. Kan ta vek a ni a, kan ta hi pawm a har kan ti thin a. A eng ni lo mai a ka rilru awm chu Pathian hi a tha a ni tih hi tukinah pawh ka rilru a awm a. Mihring lamah chuan ti hian vawiin hi kan inthlah kan inhmuh tawp a nih rual laiin, Kan ta chu kan chunga rawn thlen hun a awm dawn a, kan hmu emaw duh lo emaw, kan ta ni si kan pawm thiam lo va, kan pawm duh lo va, mahse kan chungah chuan a rawn thleng vek dawn si a. Mahse Pathian hi a tha a ni. Kan duh loh ber kan chunga thlen lai pawh hian ani chuan min duh a, tunah chuan natna dam lai pawh a harsatna tam tak taksa lama nei chung pawh chhawktu chuan natna awm tawh lohna hun turah tun hunah hian min lo laksak ta a. Tichuan a engemaw muhil tak tak ka mite chuan an thi lo a, an muhil a ni a ti a kha a takin a changin ka hria tunah hian khatiang kha ih kan thinhmun a nia, kan ta kan chunga rawn thleng hi duh lo mai a kan ta a nia ih kan pawm leh pawm loh lam ni lovin Pathianin tunah chuan a hnenah Kum khua a nat harsat awm tawh lohna hmun turah ti hian min lak sak a ni. Tichuan ama rawh chu ti hian sawi tuang khan hei kum hunah chuan nufa tein beitei nen ringawt helai hun an nghak dawn a ni a, keini lah ti hian kan eizawnna ten a zir lo a, kan awm thei reng dawn lo va, Kohhran mipui khawtlang thenawm khawveng a in mi tawngtai puina kha ka rawn dil ngawng leh a, theih patawm in tawngtai pui zel turin ka ngel duh cheu a ni. In sawi tawn khan a lawmthu chhiat tawhna lai hun lawmthu te sawi leh sawi loh theih loh thil hi a ni a, mahni han tawn hi chuan lawmna tur hlir tumah kan va A lawm ve loh hi hriat hlei loh daih kil kar a ni. Mahse, ti hian Pathian kal tang te hmangaihna avanga min tuam hlawmna zawng zawngah hian lawmthu hi a sawi loh thei loh lui si a ni. Khang te min hriatpui tu in nia pawhin nia Nathula khawlung hnuaia heti lai mama thlahna hmuna Amah thlah tura lo kal zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, khaw pawn lam atanga lo kal zawng zawng helai hnah tir town pawn lam lo kal zawng zawng te in chungah khan lawmthu kha kan sawi nawn leh bawk a ni. Tichuan sawi hmaih tam tak a awm ang tih khangah erawh chuan min hrethiam ula, sawi tuang khan sawi awm ngawih ngawih zawk te tam tak sawi loh kha ka nei maithei. Tin helaia u leh nauah khan sawi leh lawk ka duh ah chuan Ti hian oxygen te pek ngai te kan ni a, ih damdawi in pan tur ringawt pawn ngai kar a pawh buai ti khan u leh nau ah pawh hma leh zung mai piah lamah a hmanrua chi hrang hrang kan mamawh engkim mai kha ui lovin heti lai hmunah min chhawp a, hei a chu ei veng pawn lam atang ten tikhan kan mamawh kan harsatna kan han tih lek chuan phal lutuk maiin Khang kan thil mamawh tin reng mai kha ti hian min hman tirin min pe a, in chungah khan lawmthu kan sawi a tiang ka reng te awm lo va, a oxygen a pawh ka reng awm lo chuan hman thei chuang bawk si lo, generator nen te ti khan ka sawi tawh ang khan kan hnathawh thei dan min hmangaih em em vek a marawh chu kan han sawi duah chu a mimal ang khan tumah Han lawm chuanna tur bik kha kan nei lo va, in vai mai a chungah khan kan phu lo, malsawmna, min enkawlna, min lainatna in lantirnaah hian kan tih theih chin erawh a inchen lo, a inang lo vang. Chung zawng zawng maiah chuan te bik lian bik a awm lo. Min lainatna zawng zawng, in thil tih zawng zawng khawtlangah nen thenawm khawve, min menpui a tul apiang min buaipuina zawng zawng te khang zawng zawngah khan Lawmthu kha kan sawi leh a ni e. A, kha kha ka sawi theih tawk ni mai rawh se, ka lawm e. Awle, tunah chuan Bialtu Pastor kan sawm a, nunna thuchah sawi turin a tawp thlengin hun lo pe ang u. ve. Mic lo va lang hei. Le, a hmasa berin hei kan rawngbawlpui kan unaupa, kan pa, kan thian Pu ZD Lalropuia vawiinah hian thlahna hun kan han hmang leh dawn ringawt mai chu a ni a. Keimah lamah hi chuan ka intiam lo hle mai a, ngaihtuahna thinlung te pawh a hrehawm a. Vawiinah hian Kan rawngbawlpui Pu Lalropuia a lei taksa kahna hun hmang tura tlang hrang hrang atanga hun leh tha senga sum leh pai senga lo kalkhawm te hmasain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk che u a ni. Tukinah zing tawngtai kan nei a, chutianga hun kan hman zawh hnuah chuan kan lawina kohhran Peniel-ah khan rawng min bawlsaktu te, Thlah liam turin kan team te kan nghak thap a, a bialtu pastor in tawngtai na in thlah sela tia hun duhsakna min han hlan a, kan inbuatsaih laiin phone a lo kal a, kan rawngbawlpui Pu Lalropuia min kalsan thu hi kan han hria a, nichina chhungkaw lam atanga sawi ang khan, Mahni zirtawp nia kan han intlawh kha chuan a tawng peih a, kan ti ti a, a harh viau va, amaherawh chu lo tla hliam leh a tiang hian min han kalsan a ni tih kan hria kha mak ka ti a, ka intiam lo hle a ni tih hi kan han sawi hmasa a ni. Tichuan. Lusum chhungte, tuar chhungte tiang ang thihna kut vawt, thihna rapthlak takin min chenchilh lai hian rilru a baihvai duh em em mai a, a min tap hawm hawm thei te ropui zawk ka ti a, ṭah theih miah loh te a hrehawm zia a tawng ve tawh tu kan ni a, Pathian Thlarau Thianghlim hruaina hnuaiah tawk te in anmahni pawh Lalpan a buatsaih tur a ngai ta ila. Tin, rilru tawngtaina nen pawha vawiinnia amah vuina thuchah, vuina hun program kan hman pawh hi min hmanpui turin kan sawm thar leh che u a ni. Pathian thu ka chhiar anga Pathian thu ka chhiar zawhah ka tawngtai anga, tichuan Pathian thuchah kan ngaithla anga, thuchah kan ngaihthlak zawh hian e Pu Ropuia, Pu Puia kalsan tak chhungte atangin hla min thlansak turin kan sawm anga. An lo inbuatsaih theih chuan lo inbuatsaih sela, tichuan chu chu dinga ding chunga kan sak hnuah malsawmna in kan inkhawm kan ti tawp ang a, inkhawm piah lamah hian yma ten a remchan dan angin thlalak te leh thil tul dang te min buaipui turin kan han inhriattirin kan han inngen a ni e. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Psalm number 23na Pathian thu chang lai tak hi kan chhiar ange. Lalpa chu mi vengtu a ni a, ka tlachham lovang. Ani chuan hlobet hring dup hmunah te mi bawhtir thin a. Chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Ka nunna hi mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin. A ni, thihna hlim kawr ruam zawh mah ila, thil tha lo reng reng ka hlau lovang. Nang ka hnenah i awm si a, i talhtum leh i tiangin min thlamuan thin a ni. Mi dotute mithmuah ka hmaah hian dawhkan i buatsaih thin a, ka lu hi hriak i thih tawh a, ka noah hian a liam reng a, Na thei lovin thatna leh ngilneihna in ka dam chhung zawng hian mi zui zel anga, tichuan Lalpa inah kumkhua in ka awm reng ang. Thihna hlim kawr ruam zawh mah ila thil tha lo reng reng ka hlau lovang. Lalpa inah kumkhua in ka awm reng ang tiin Psalm ziaktu Lal Davida chuan Pathian a tawnhriat dan a lo puang chhuak a ni. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan thu rei ta hle mai a, in mawng te pawh khamin ka ring a, tawngtai chhungin i lo ding teh ang. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Pathian ropui leh engkim ti thei, engkim chunga roreltu, nangmah avanga nung leh che kan ni a. Vawini tun darkar thleng mai hian nangmah kuta awm kan nih zia leh kan chunga thil thleng zawng zawng te hi i hmuh loh leh i hriat reuh lo reng reng a awm lo va. Lalpa, nangmah khawngaihna hnuaiah vawiin hun kan hman mek ah hian Nangmah hi kan ngai che a, nangmah hi kan mamawh che a, nangmah chu kan zingah hian rawn inpuang chhuak thar leh turin kan sawm che a ni. Khawngaih takin kan hnena inpuang chhuak chhunzawm zel ang che. Kan rawngbawlpui Pu Lalropuia a leizin kawng te chu Lalpa nangman a tawk tawh e, hrehawmna leh harsatna i tawh zawng zawng te chu lak pianin awm tawh rawh se tiin nangmah hnenah i remruatna i lo chawlh tir ta niin kan hria a. Amaherawhchu chu mihring, mi famkim lo, mi chak lo te kan nih avangin Vawiinah hian kan chunga thil thleng te leh i remrua te hi mihring lam atang hian kan hrethiam lo va, kan tuar thiam lo va, khawngaih takin Thlarau Thianghlim zarah kan hriatthiam a, kan hmuhfiah a, kan tawrh thiam theihna turin Thlarau Thianghlim ngei chuan min buatsaih la, min pawl thar la, Kan zavai hian min kal tlang liang che, Lalpa kan Pathian duh tak. Vawiinah hian kan unau kan rawngbawlpui a lei taksa thlahna hun hnuhnung kan hman mek ah hian Lalpa nangmah hminga fakna hla kan sak te, fuihna thu, thuchah kan lo ngaihthlak tawh te, kan la ngaihthlak tur te hi Thlarau Thianghlimin mal min sawm sak la. Khawngaih takin kan rilru ngaihtuahna te hi Krista Isua min vawn sak a, Thlarau Thianghlim a min buatsaihtu a nih theihna turin mal min sawmna Thlarauin min tih nun sak ang che. Kan program kan hun hman tur te hi kut ropuiah kan hlan a, he chhungkua thihna a lusun manganna tuartu ngei te pawh hi kan tawngtai sak e. Thlarau Thianghlimin an rilru ngaihtuahna te neih sak la, kawl sak la, i van thlamuanna rilru reng reng a hriat sem loh khan pawl thar la. Rinna leh beiseina nunga min hringtu chuan an hma lam hun zelah pawh beiseina nung nei a, rinna nena nangma lamah pen pen a, hma lam an thlir thiam theihna turin an hnena inpuang chhuak la, i ropui zia leh i thil tih theih zia Nangin hmuh tir zel ang che. I ropuina turin heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Inhruang ule. Lalpa chu min vengtu nia ka tlachham lovang tih hi kan thu nghahna Kan thu lai pawh tur a nei anga, Rilru tawngtaina nen hun min hmanpui turin kan sawm che u a ni. Kum 23 liam ta ah khan khawvel ram ropui ber mai America ram ah chuan an sumdawnna hmunpui an lo chhuan em em. An rilru pawina an lo chapo pui World Trade Center chu misual terrorist 19 ten thlawhna pali haizakin an su ta a, chutah chuanin minute reilote chhungin chu building ropui tak mai in pahnih World Trade Center chhawng 125 laia Sang chu a lo chim ta a, a chhunga intun nun nana hmangtu leh eizawn nana hmangtu mithiam leh mi ropui America pawhina an chhuan em em mi 2191 te chuan nunna an chan a. America ram chu vawi leh khatah Khawvel hriatin mualpho takin a awm a, tin chutih lai chuan lusun mang ang chhungkua an tap a, an rum a, mang anna vawr tawpin chutiang chuan a nuai a ni. Chutianga hun khirh tak leh hun mang an thlak takina a nuaina karah chuan kawng leh kawng tam takah an tan zahthlak a ni bawk si a. Chutiang karah chuan America President George W. Bush a lo ding chhuak a, TV atangin helai thu hi a rawn chhiar ta a ni. America mipui Pathian nung kuta innghat thin teh u, vawiinah hian hmelma ten min bei a, Hmelma ten kan hmangaih kan nu leh pa te, kan hmangaih kan unau te, kan hmangaih kan thian te, kan hmangaih kan fa te an ti hlum a, mi 3000 dawn lai mai kan inchan a nih hi. Chutih lai erawh chuan Pathian nung engkim ti thei kan nei a, thihna hlim kawr ruam zo mai la, Thil tha lo reng reng kan hlau lo vang. Lalpa Pathian nung neitu kan ni a ni lawm ni? Lalpa chu min vengtu a ni a, kan tlachham tur a ni lo. Amah hi kan kalsan tur a ni lo, amah hian kan innghat tur a ni, tiin America ram mipui mang ang leh a lusun chhungte a hnem a ni. Vawiinah pawh hian ka thinlungah awm danah chuan Kan chhungkaw inhnahna ka kan thlamuanpui em em min hmangaihtu, kan chhungkaw in kan zahawmna kengtu pa ber mai Pathian ina min a remruatna hnuaia min hruaisak, min laksaknaah hian mihring lam thlirna atang hi chuan a van na teh reng em aw, tawrhthiam a van har tak em. He thihna kut vawtin kan inrin kan inpeih hma, keimahni thinlung lam kan inbuatsaih hma min an khawih hi a va han na vawng vawng tak em tih hi ka thinlunga a awm dan a ni a. Keimah lamah chuan ti hian ngaihtuahna a lo lut a, kan duh loh kan ruahmanna tel lo, harsatna leh manganna te, natna rapthlak tak te, A thihna hial te pawina kan inchhung te, tin kan hmangaih te, kan lungduh te a luhchilh a, a hruai mek lai hian engtia hmasawn tur nge tih hi thil hriatthiam har tak niin ka hre thin a. Vawiin unau duh tak te u, thihna kut vawtin thihna rapthlak takin kan inchhung a luh lai hian Engtin nge kan hmachhawn ang le? Engtin nge kan kal zel tak ang le? Engtin nge kan ti ang le? tih hi ngaihtuahna a lo awm thin a ni, ti ru. Vawinia pawh hian ni chhuani te chhung, nu chhuani te chhung tan pawh hian ka ngaihtuah a. Pa ber awm lova an inngahna a an hmalam hun kal zel tur atana an chhungkaw inngahna ber laksak a nih hian Pathian nena hruai a nih hian mihring lamah hi chuan damna a va han awm lo tak em tih hi ka ngaihtuahna a awm ta a ni. Chuvang chuan unau duh tak te u, thihna limkawr ruam kan zawh lai hian a natna leh manganna in min tuam lai hian Khawiah nge Pathian a awm? Khawiah nge Pathian chu awm a? Engtin nge Pathian chu kan koh ei anga? Engtin nge Lalpa lamah kan tluk luh anga, engtin nge kan hmachhawn ang tih hi ngaihtuah tham niin ka hria a ni. Mihring kan nih chhung hian, khawvela kan awm chhung hian kan sawi tawng khan kan ruahmanna a tel lo, kan duhthlanna pawh ni lo, harsatna manganna hian min chim vek mai a, mimal chhungkua hi min luhchilh a, a chang chuan mi hriatpui leh mi hriatpui loah hian kan rum vawng vawng a, kan tap a, a chang chuan zanah kan mu thei lo va, kan ngaihtuahna ngei pawh i sualin a thunun phei chuan rilru chhe tak Pathian lampang sawichhiatna hial te pawh thleng thei khawp hian a awm thin a ni. Amaherawhchu vawinia hian heng mangan harsatna kan tawh lai hian Pathian chu khawiah nge awm tih hi kan thinlungah kan tawn hriat theihna tura kan inbuatsaih a pawimawh hle in ka hria a. He Psalm ziaktu Lal Davida hian hun harsa, hun hrehawm, hun ṭihbaiawm, hun mangan thlak, natna leh buaina, tin thihna kut vawt hialina a hmangaihte hruai lai hian Lalpa a lo tawn hriat tawh ṭhin a. Chung harsatna ruamah te chuan Pathian thatna leh Pathian thil tih theihna chu a lo tawn hriat tawh thin a. Vawiinah pawh hian chumi tawn hriattu ni tura a he kan unaute lo kal khawm te pawhin kan in buatsaih a, keimahni rilru leh ngaihtuahna lam a kan insiam reng hi van pawimawh tak em tih hi kan infuih tharna ni sela ka duh khawp mai. Tah chuan heng harsatna te hi A chang chuan khuarel lo thleng avanga kan chungah kan mimal nunah kan chhungkua lo thleng a ni a, kan duh kan duh thusam pawh ni lo, kan ruahman pawh ni lo, kan duh thlan pawh ni lo hi khuarel a lo thleng thin a ni. Chu harsatna te manganna te chu a lo thlen dan chu kawng hrang hrangin a awm thei a. Thenkhat hi chu harsat manganna te, buaina te hi keimahni ina kan siam chawp, keimahni ina ah keimahni atanga lo thleng leh keimahni din a ni tih te pawhin sawi ta ila a pawiawm lo ve. A dawt leh chuan chung harsatna te chu a chang chuan sual Setana hnathawh ah Setana thil tih chumi ina a hnathawh avanga kan chunga lo thleng te pawh ni bawk a. Tin, a hnunung berah chuan Pathian remruat te pawh a ni thei bawk a ni. Chung zawng zawngah chuan unau duh tak te u, rinna fak loh kal hmasa Pathian mite hian hun harsa ber ber te an lo tawng tawh a. Helai kan Pathian thuah hian Lal Davida chuan thih hlauhawma a din lai te mang anna tawp a din laiin Chu kan Pathian ropui leh thatna leh thil tih theihna chu a lo tawn hriat tawh a. Chuvang chuan manganna hmunah hian Lalpa chu mi vengtu a ni. A khaphanna hmunah chhanchhuah, chhanchhuaktu tur awm lohna tur hmuna mihringten an ngaihna hmunah khan Lalpa chu mi vengtu a ni tiin a testimony a tawn hriat a lo sawi a. Lalpa thatzia a lo puang chhuak a, chu Lalpa chu mi vengtu a ni a, ka tlachham lovang, tiin a lo sawi a ni. Vawnia Lalpa chu min vengtu a ni a, kan kiangah hian kan manganna leh kan harsatna hmunah, kan thlaphanna hmunah, kan hrehawmna hmunah hian min tanpui turin kan bulah hian a awm a. Chu chu min vengtu a ni tia a taka kan tawn hriat a, kan nunin amah chu kan va experience theihna tura keimahni lam thinlung leh kan rilru hi kan inbuatsaih a pawimawh hle in ka hria a. Vawiinah hian kan unau, kan rawngbawlpui, ka nite chhungkua pawh hian chu chu tawn hriat sela ka duh khawp mai. Mihring lam thlirna atang hi chuan He thihna kut vawt thihna rapthlak takin kan hmangaih min hmangaihtute hruai lai hian ngaihtuahna bing chu chu ka beiseina a bo a, hmalam hun a thim thin a, chutiangah chuan tawngtai te harsa thin a, a a rapthlak a hmachhawn dan thiam pawh hi a huphurh awm thin a ni. Chuvang chuan thihna chungah hian lungawina tak tak pawh hi awm lo tih te pawh hian sawi ta ila kan sawi sual lo vang. Chuvang chuan kan unaute, kan rawngbawlpui te pawh hian an thinlung, an rilru an ngaihtuahna hi a theih chin chinah Pathian lamah Pathian mite fuihna leh Pathian mite tawngtaina zar zo tura thlarau malsawmna anmahnia thlarau hi an buatsaih a pawimawhin ka hria a. Chuvang chuan. Lalpa chu mi vengtu a ni, ka tlachham lovang. Ani chuan lo lo bet hring dup hmunah te mi hruai thin a, mi bawh tir thin a, a ti ang a. Sam ziaktuin harsatna hmuna Lalpa a tawn hriat ang hian he thihna lusun mangan thlaphanna hmun atanga Lalpa thatna leh a thil tih theihna tawn hriat thar tur hian ka duh tak zet zet a. Vawiinah hian he thu hi Lalpan min pe a ni. Chuvang chuan ka sawm duh a, ka ngen duh a, a thim zawnga thil thlir lo turin ka duh a ni. Lal Davida hian a lo tawn hriat a, thihna hlim kawr ruam a tawn laiin, Thihna hlim kawr ruam zawh mah ila, Thil tha lo reng reng ka hlau lovang a ti. Nupa tang then thihna kut vawt ina an nupa a kawih thenah hian upa te chuan thihna khawp hial ni dar lehlam sah thlak ang a ni an ti a. Mi dar lehlam sat thla sela an dam khaw chhuah thei hi rinawm lo ni tiru a nat zia sawina hian. Chuvang chuan he thihna nupa tang then hi a na em em mai a. Pa ber hmun ruak hi a zau em em a ni. Chuvang chuan nupui leh fate tan, tute tan chuan kan innghahna kan chhungkaw pa ber a, kan innghahna kan hmalam beiseina chutiang angin min kalsan chuan a hreawm dan tur chu a chiangin ka hria a. Chuvang chuan Kan unaute hian vawilah hian an rilru leh thinlung buatsaih sela ka duh em em na chu Pathian mite rinna fak hlawh kal hmasa te an hniak hnunga zui tura an mahni ke penna a ke pen tura kan inbuatsaih a pawimawhin ka hria a. He thihna hlimkawr ruamah hian a malsawmna hlu tak chhar turin anmahni thinlung chi inbuatsaih sela ka duh tak zet zet a ni. Tawngtai a lo harsa ni maithei. Tin, kan hma lam huna ke pen zel tura anmahni inbuatsaihna te a thim tlat a hriatna te pawh hi awm a ni maithei. Chutiang karah chuan miten an fuihna leh Pathian thu hmanga anmahni kan hnemna zawng zawng hi an nun kawng buatsaihtu ah tang sela ka duh tak zet zet a. Chuvang chuan Pathianin an kawng hi buatsaih zel dawn a ni. Bible ah hian kan hmu thin, Pathian mamawhtuten rinna leh beiseina nen an nihna anga Lalpa nena an tluk luh hian Lalpa chu a che thin a, Pathian mang an lai tanpui vartu hnai renga chu an hnenah a inpuang chhuak thin a, miten mi mang ang harsa ten, in lusun, hrehawmna tuartu ten chu Pathian ropuina leh hmangaihna chu an lo tawn hriat thar thin a ni. Chuvang chuan chu Pathianah chuan chawl a, chu Pathianah chuan tlu lut a, rinna nena a he dam chhung ni ah hian ke pen thar turin ka sawm a, he rahbi thar Kawng thar an zawhna turah hian Pathianah beiseina nena tlu lut zel turin Pathian hmingin ka sawm thar leh a ni. Helai Psalm ziaktun Lal Davidan a sawi ang hian a tawn hriat tawh testimony a sawi ang hian ti hian a chang tawp berah hian a rawn sawi a, Lalpa inah kumkhua in ka awm reng ang a ti. Hun harsa a tawh lai zawng zawng a Pathian lampang a thlirna leh Pathian hnena a tluk luh thinna chu amah hmangaihtu Pathian engkim tithe chuan a lo chhang thin a. Thihna rimkawr ruam a zawhna atangin thlamuanna a lo chang a, hmelma ten an beihna atangin chhanchhuahna a lo chang a, tin, a hmelma ten an beihna atangin ralmuanna te, hahdamna te a lo chang thin a. Pathian ang chhungah Pathian hnenah chuan hahchawlhna a lo chang thin a ni. Chu chuan Pathian bula awm nawmzia leh Pathian hnena tluk lo hlutzia a ti lang thin a. Helaiah hian a chang tawpna chuan, Tichuan Lalpa inah kumkhua in ka awm reng ang tiin helaiah hian ama nun awm zel dan tur leh a hma huna a thil lo hmachhawn zel tur atana a nun inghahna tur chu a lo a hmawr bawkna chu a lo sawi chhuak ta a, vawiinah pawh hian unau duh tak te u, a pawimawh em em laia chu Lalpa inah kumkhuain ka awm reng ang tihah hian kan hmangaihte chuan min lo kalsan tawh a, kan hmangaihte chuan min lo liamsan tawh a ni thei e. Hei hi chu hringnun khawvelin a kan hmachhawn tur a ni. Tu te pawh hian engtin emaw chuan kan hmangaihte hian kan inkalsanin kan la insum zel dawn a, Amar chu kal hmasa te hian khawvel hi an ngai ngai lo. Chuvang chuan Pathian hnenah hahdam takin, thlamuang takin, a hlim takin an chawl tawh a. Chumi ah chuan thlamuang taka kan awm ve theihna tur leh chung hmangaih kal ta te nena kan inhmuhkhawm ve theihna tur chuan khawvelah hian keimahni kan rilru put hmang kan inbuatsaih a pawimawh a. Helaia Lal Davidan a tawn hriat a sawi ang hian harsatna ruamah te, manganna ruamah te, thihna hlim kawr a zawh laia Lalpa a tawn hriat a rilru dik, thlir dan dik, Ngaihtuahna dik a nei ang hian keini pawhin Pathian Thlarau Thianghlim zarah thlir dan dik, ngaihtuahna dik, a rilru dik nei a, ti theitu nena tlu lut chunga Lalpa kan tawn hriat a, a thlamuanna te, a tanpuina te, a a kan lo chan theihna tura kan inbuatsaih a pawimawh hle in ka hria a. Chutiang tur chuan kan zavaiin Keimahni lampang hi inbuatsaih thar teh ang u. Chuvang chuan a ti theitu Pathian zawka chu kan bulah hian kan kiangah min tanpui turin a inpeih reng a. Keimahni a dawhthleng zawk, a tuartu leh a hmachhawntute hi kan pawimawh avangin keimahni lam hi inherh rem ila, insiam rem ila, he thihna lusum manganna hnuaiah pawh hian Lalpa hmangaih Na leh khawngaihna i tawn hriat thar turin ho inbuatsaih thar ang u tiin kan insawm in kan inngen thar leh a ni. Engtik nge maw chuan kan hun a la thleng ve ang a, chutiang hunah chuan Lalpa kan tawh theihna turin he kan dam chhung ngei mai hian kan nun hi Lalpa nena inzawmin, Lalpa nena inlaichinna tha nei chungin inbuatsaih ila. Chutichuan Lalpa hnenah thlamuang takin kan lo chawlin, kan lo tlu lutin kan lo hahdam thei dawn a ni tih Pathian tui min kawh hmuang hian ho u, kan nun chhung hian, kan dam chhung hian inbuatsaih thar zel ang u tiin kan insawm thar leh a ni. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sel loh khan vawinia kan rawngbawlpui lusun chhungte thlamuanin chenchilhin awmpui cheu sela, Chutih rual chuan lo kal khawm mipuite pawh a khawngaihna leh hmangaihna chuan buatsaih cheu sela, a khawngaihna kan chan thar zel theihna turin in mamawhna zawnah kan mamawhna zawnah Pathian chu inpuang chhuak zel rawh se. A thu thianghlim kan puan chhuah te, kan share te, kan zavai atan Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Awle. Aw, chhungkaw lam atangin hla thlan kan neih a nih chuan tunah hian kan thlang sel a, chu chu ding chungin kan sa ang a. Aw, mang anna ka tawh te zingah maw tih kha aw ka pawi tih ten tel sela ding chungin kan sa ang a. Chuan malsawmna in ka inkhawm a ṭin dawn nia. Malsawmna lungpu lungngaihmak an hreawmna kan tawh laia tanpui vartu hnai reng kan Pathian hnenah chuan ropuina leh chawimawina awm sela, Thlarau Thianghlim zara thlamuanna te, a pawl tar tharna te, a tihchakna te, a buatsaihna leh siamtharna te kan mamawhna ziang zel a kan lo chan zel theihna turin kan Pa Pathian min hmangaihna te, Tho leh Isua Krista zara sual hnehna te, Thlarau Thianghlim thlamuanna leh awmpuina, zirtirna leh malsawmna duam tak chu kan rawngbawlpui kan then tak. Pu Lalropuia kalsan tak chhungte hnenah leh a kohhran hote hnenah hian tun atanga chatuan thlengin lo awm zel rawh se. Amen. chhuah zel ang a, ka chatuanna ber tur a ni ang. Khawvel ropui na chungte kalsan in chatuan rohlu chu ka chang ngei dawn. Aw Kalvari, chanchin ngaihtuah lovin khawi lam mah nge in tan zel dawn le? Kei zawng ka tan, ka chhandamtu hnenah Kalvaria mi hmangaihna lamah khawvel zawng hi min hmuhsit mahse la ka tlan zel dawn chatuanin pahnih. Hla tak a khaw dur leh ruahpui sur piah lamah sawn chang tuan eng ropui tak a la nge a va nuam dawn em aw. Chu ta lut ngaihna leh inthenna awm dawn lo va. Chu lui ka mah kan in tawk khawm a. Kan chatuan in a khian. Saw ta tui fawk nasa tak piah sawn han thlir teh u. Hma ngaihna khawpui mawi tak chanchin. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian kan Pa duh tak vawiinni ah hian min hmuh leh min hriat angin hei then tan chuan kan pa kan u leh nau ZD Lalropuia chuan a khawvel khualzin kum a lo zawh chhuak ta a. Vawinia hian a nupui fanau chhung leh khat te mittui nen amah kan thlah mek a, kan rilru a na a, amah kan ngai em em a. Mihring lamah chuan tih ngaihna awm lo, amaherawh chu thisena i hrin i fa a ni a, i chatuanin nuamah chuan chawl turin min lo kalsan ta a. Lalpa kan Pathian a ni lamah chuan lawmna tur hlir a ni ang a. A kalsan te erawh chu khawhar lungai mang ang mittui tlain kan awm mek a ni. Khawngaih takin i thlamuanna chuan chhungkua te min rawn thlamuan thar ang che. Tanpui kan ngaihna min tanpui la, Kohhran leh khawtlang vawiinniamah thlahtu zawng zawng te thinlungah Lalpa heng avang tein i ropuina rawn tarlang zel tur chein leh i khawngaihna kuta min hruai zel tur chein Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Chatuan in.